Mother's Day special gift kan han pe ve dawn a, mite ang ni lo mahsela kan unauin min tawn dawn a gift kan han pe dawn a ahh chumi lei tur chuan an kal mek a hahthlak em em a motor chuan ngam a ni bawk si lo a. Aw ti hian rainbow zarkawtah phone en tur chuan kan va kal a. Mi hi an lo tam ang reng a amaherawhchu kan han in line ve a tichuan chhungte kan han lut a ahh hemi samsung bikah hianin m zero two s hi kan thiannu hian min lo kawh hmuh hmasa ber a ani hi m p nia umm rainbow vela in kal pawn samsung lamah khan an thu a an in eng pawh in duh kha a lo kawh hmuh theih chiang a eh iphone te chi hrang hrang eh oppo te vivo kha tiang chi a tunlai company redmi te thleng pawn aniang chu ah hei realme kan tih ang chi te pawh an kawl vek an ni hi phone lei duh chuan rainbow zar kawtah hian kal deuh pawp mai hi fuh berin ka hria a ni aw tunah hian kan han enkual vel chhin a lei turin kan inziak fel dawn a ni. Tunah hian warranty card an zak mek a chuan in lo lei ve theuh dawn eng nge kha hming kha model kha. A rem leng lo kha sawi rawh aw a rem a rem kha tha tawk mai leina rate in maw aw aw tukverh hi thlang dawn bawk a. Chuan ah ka pa awmna kan thleng a engmah ila hre lo a ka pa pawh hian eng nge tih hre lo a ni rei min ti tawh dawn lutuk min lo nghak rei em aw rei khawp ang darkar fe min nghak a ni ah. Kan motor a kang palh hlauh a kang palh tih ah kan ti fuh lo deuh a a dinna hi rem lo em a maw. Chu mi nghah chu ka bo maw i ti maw maw pa. Aw ti hian kan pack phui a polythene lumah khian ka dah a tichuan hei bawm hian ka chhin a. Tichuan present awmna pawh ti khian khi pheikhawk hrui te ka hmang tangkai lockdown lai ania thil inlei harsa si a. Aw vawiin ni ah hian ih Naunawi nen kan intawn a kan pawisa neih zawng zawng kan hmang ve a ni maw vawiin ni ah hian hei hi kan present dawn a chumi hmain ih a nu khan zai rawh tia ih lo kha khawngaih hla bu kha changkhat leh thunun kan sang a. Min hmangaihzia ka ngaihtuah i a hnena awm ka va chak e ka tan a chawng China te chuan thlifim angin min rawn chhem thin. Umm le kut beng ru le. Umm Nia chuan tawngtaina tawi te ka hmang ang a. Nia ka nui hlu em em a kan sawi duh chu hei tawngtai mi ania ni khatah te hian vawi hnih vawi thum te hi a chhungkaw tan te fian rial te nei thin a ni maw vawi nia chuvang chuan min duatna te min duhsakna zawng zawng aia kan tana a tawngtaina thinna te a ropui em em a chu a tawngtaina te chu a vawi nia han malsawmna keini te thlengin kan lo dawn pha a ni tih te kha kan sawi duh a ni chu aw chuan tawngtaina tawi te ka hmang anga ih hei present hi kan inhlan dawn nia aw tawngtai ang. Hallelujah Lalpa zaninah Vawiin chhunah Lalpa hun tha min pe a, Hallelujah Lalpa vawiin ni ah nu te ni thleng leh thei tura Lalpa hun tha min pek bakah ka nu ngei te pawh la dam thei tura kum sawmruk lai te min dampui thei tura Lalpa malsawmna min pek avangin lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa vawiin ni ah hian nu tam tak Lalpa then chu Nu nei tawh lo te, a then chu Lalpa a dam lohna vang te pawh niang, natna vang te pawh niang Lalpa hun lo tak tak a, a Lalpa boral ta te tam tak an awm a, a Lalpa chung ang a nih lai keini nu tha tak min pek avangin lawmthu kan rawn sawi bawk a, vawiin ni ah hian Lalpa ka nu ta malsawmna tam tak a rawn dil a, Lalpa vawiin a chhungkua min uapna te, min tawngtai sakna te, a chhungkua hmangaihna te avangin lawmthu kan rawn sawi a, vawiin ni thleng mai a tun kum sawmruk te dam thei tur hriselna te pawh i pek avangin lawmthu kan sawi bawk a. A hriselna te pawh hei ai chak zawk te pe zel thei tur pawhin eng nge Lalpa chung atan te pawh chuan malsawmna ka rawn dil bawk a ni e. Vawiin hun tha min pek avangin kan lawm e. Engkim i ropuina ni se, i Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Chuan. Chu ka lo la tawh mai ang maw. Ni tikhan tunah hian present hlanna kan lo nei dawn an pahnihin an hawng dawn ni a. Vawiin nia no no-i nen kan theih tawk kan lo ti a vawiin nia hian nute nia kan hlan a che an hawng rawh le. Kan in chibai phawt ang chu. An chibai ve ang. Hei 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 hei. Le hawk zel ru le. A van that hmel ve. Umm a van tha em em ve aw. I lawm em? Lawm e. Umm. Ka lawm na. Tah hian aw chuan i ano no nabi te phone lawk ang aw. No nabi te kan phone lawk. Khan mangaih zel ula mangaih deuh deuh ula tih hi ha tukin zingah hian ka sawi duh a. Unau inngeih diam dial awm khawm hi Lalpa duh tel a ni a. Chuan hei hi phone hmasa zawk a ni a, hmang rei ve ngat ngat tawh a chuan tunah chuanin hei hi ahh Galaxy M zero two S an ti mai a, a niin ka hria ka lam dikin ka hria. Aw chu chu tunah hian ṭan dawn ni. Aw tunah hian no no hi kan phone dawn a anu hian lawmthu sawi lawk dawn a umm ka video call turin nu hetah rawn hawi rawh le umm hetah rawn lang rawh hetah rawn lang rawh lo kal ru le. Hello. Ni hi pasal nei tawh a le lawmthu sawi rawh le. Ka lawm lutuk e ka duh vel kha ania. Aw. Ai tunah hian maw video lak nan ka hmang leh daih a hei ka lo la chhawng leh ang kha video call che kan duh sia aw nakinah e khawi keini ni rawn lan tir rawh youtube an lang dawn e numa siami pawh youtube a lang dawn nia aw huu e numa siami chapal kan pe ve bawk a e i lo tak tak maw I bun tawk em? Wow, a va lawm ve. A tha e. Oh, e hei, anu pawh phone thar a nei dawn a. Hmm. Oh, ropui tawp. Ale, ale, bye bye phat tu a chei tui. E, ale, ale, kan in khawm a, kan in khawm zo chia chu zawk chu. Hmm. Ah, ah, bye bye ule. Hmm. Tichuanin ih ka nu phone man tuak hian ti hian ah Mother's Day hma lampang atang tawh khan balhla te kan han in la khawm ve a, grape te leh theihai te heta kan hralhna tling khawm hi kan han khawl ve a, ka nu duh leh awh tak mai kha kan han tlin ve ta hram a ni. Ah keimahni pawh kan lawm em.